Pu Chairman leh kan khuallian UPCC President Pu Lalsawta, kan ADCC President te, NCY President kan thalai lam te leh kan block hruaitu zawng zawng te helai member lo kal khawm te in zavaiin chibai ka buk cheu a ni. Thusawi Thusawi tur hi ka ngah khawp a, amaherawh chu hun a tawi tawh si a, tin kei hi chu JCB lam deuh hi ka nia ka nawr leh hnik mai thin a. China an sawi ang khanin hei kan veng te hian min duhsak a, Chamari hian Vawi kua min vote tawh a, ka daw he lutuk chu hi ka i hre lem lo. Ka daw he vak lo a nih ka ring a, min duhsak ve tlauh tlauh a, ka lawm hle a ni. Vawinia hian hei puang bua kan rawn zui a ni deuh ber mai a, kan President kan zui rualin helai tuiriam ah Serlui bial, Conference kan han hmanpui a, a lawmawm hle ka hria a, kha chak ngei tur pawn kan inbeisei a, kan chak ngei ang tih ka ring a. Hei Congress party hi mi thusawi hi kan kan awi anga kan thusawi hi kan awi lawm tih ka hlau a, mi thenkhat ten vai ramah pawh Congress tun tla chhe tawh lawm te an ti a. Delhi ah khuan zuk kal ula zpm zu zawng ro in hmuh miah lo ang. Mnf ho erawh chu a chhui dawn chuan bjp te nen kan inthawk ho deuh a, kan ni ve thei bawk a an ti mai thei. An awm tam chuang miah lo ang. Chuvangin Congress chu an tlachhia tih te chu maw tlachhia tur kan la awm zawk alawm. Mahse kan tho leh mek a ni, Hu Karnataka te pawh an rawn tih lan chu an insawp deuh mah mah lo maw an tia bjp kha. Congress in seat za vel la tur an ngaih laiin bjp kha 40 vel an rawn pe e an tia. Khatiang khan opinion poll te pawh a awm a ni. Party hi inlip inlip ral a, inhnim inhnim ral ah chuan kan uih ru vek. Ngatinge ka sawi sual a mi? Hei, tun hma chuan mnf nge Congress tih a ni mai a, tunah chuanin triangle lam deuh hian kil thum atangin kan in bei tawh dawn a, kan lo invawnna deuh a nih pawn an hrethiam a niang chu, an ngama politics ah ring an rawlh tawh lo mawle. Eng emaw Facebook leh WhatsApp ah te han sawi deuh ila min bei rawn te hi an tia zpm hian bei rawn ni te hian ropui in an inhria maw ni? Mi kan bei ngai lo min bei dan em em hi min er a ni te an tia anmahni inhnem na nia mi an bei zia chuan pu berin Thusawi hian thiam khawp a, thla lerah pawh sikri zuar mahse ba pawn a hralh ka ring lo. Sawrkhar kal tawh zawng zawng hmasawnna thawk reng reng loin min zirtir ngar ngar a, heng hi an sawrkhar ve duh vanga party dang sawi chhiatna zawk a ni tih hi lo hre lo tih vawiin a ka sawi duh. Engtin nge min fak thei a? Min fak reng chuan kan sawrkhar an hlau alawm. Engati nge awi tawk hian awm? Mahni mit tal hi chu ring teh u. Kan hotute chu sawi awi lo ni pawn nangmahni mit tal kha chu ring lo u. Tuirial Hydel Project kan khua pawh tling a, mahnia enge kan hriat leh kha Maimar atang chuan Medical College atangin Doctor result a lo chhuak leh tawh. Hna kan thawk lo maw? High sikul pass tir pawh harh laia doctor result kan nei te pakhat mah hna thawk lovin min la sawi a. An thusawi thiam dan hi chu tlem chuan edit deuh chu a ngai a ni. Lengpui airport ah kan thup tawh. Hmana Silchar leh Aizawl inkar zan thum zan li riak a kan tlan tauh tauh thin lai te kha ni tla van huaiin kan tlan phun ah kan lehlang tawh a, hmasawn lo an ti maw? Kawngpui zau laiah hian i hmu em tih pa tha bi sin ka chak lo. Kan ram chhung ngeiah kan nauten doctor an rawn pass tawh te hi hmasawn na ni lo maw? Heng hi hmasawn na ni lo a kan fel lo na ni chuan maw kan fel lo zual zel dawn. Kan la thawk zel dawn tihna a ni chu. Pa pakhat hian Chief Minister tha, Chief Minister tha tih hi khawnge nih ka chhinchhiahna kha aw. A lo zuar rei tawh khawp mai a. Kum 23 ah CM tha, CM tha a ti a. Kum 28 ah CM tha, CM tha a la ti loh loh a. Kum 23 ah CM tha, CM tha a la ti loh loh bawk a. Kum 28 ah CM tha, CM tha a la ti loh loh a. CM hralh thei lo ber chu ni awm e. Mahni inzuar hralh kal lo ber a niang. Term li CM tha a zuar tawh a, a la hlawhchham a ni. Mi pangngai chu ni se za ruk chu a hun ka ring. An pangngai lo hlauh a, an zak lo pawh a ni maithei. Vawinia hian ngun takin i ngaihtuah ang u. Politics hi eizawnna profession a ni lo, rawngbawlna mission a ni. He thu hi ka sawi a, MZU-a doctorate zirlai PhD pakhat chuan beilai chuan i thusawi hi ka lo kuat ang e aw ti phal em a ti, e kuat rawh kuat rawh ka ti. Hei kan President rilru pawh a ni. Sangkhat zakua 87 Mission Veng thlangah Pathian thu kan zu zir ve a, sawmkhua ah kan zir zo a, chutih lai chuan kan President hi Mission Veng thlangah a awm. Chumi hnu lamah chuanin Minister, mla vawi tam tak a ni tawh. A in a chhang ve vak tlat lo. Kan ramah hian pawi ka ti mahse kan ti lo thei tawh lo. IPS pakhat avangin mahni insawimawina a hri a leng vel nasa lutuk tawh hi kan sawi ve tawh dawn. Lo hre rawh se kan sawi ve tawh dawn. Thlarau MR Mizoram a tam lutuk nawt reh tu kha maw kan President hi sin. Zu an zuar an ti. Kan zu zawrh chhia chu ti takin a thling a tam lo. Vawinia thlarau MR Officer tam takin matric pass ruala result bu an lei na thin kha pingzia tlar tur an hriat theihna atana khaw hrang hranga zirlai hming an mamawh ngawih ngawih na thin. Thlarau MR siamna te tih tawh pawh lo awm te hi maw sawi rawh se kha engmah an thawk lo min titu te hian. Doctor result lo chhuak te kha maw engmah kan thawk lo chu i hmu em tih paih mai hi ka duh thin. Chuvangin kan ramah hmasawnna hna thawk turin kan President-in ruahmanna a rawn siam. Tuna party President pathum ding laiah dam laiah kan ti teng a, PC te pawh kha an awm tak e, pali ti teng. Congress hi kan tawng thei lo lutuk a maw i tawng thei deuh teh ang u. Kam tam deuh deuh kan sawi teh ang. Party President zawng zawng a tuna dam laiah hian maw a kut a fai lawr lak. Zin lo bil return te sawi ropui mai mai. Keini chu return leh tur hi a bil lo hrim hrim. Tu dan taka maw i sim tawng em tih pah vuak vir ngat ngat hi ka chak a sin. Ka sim tawh a kan ti phawt, sim loh palh takin la ti a la vuak ngat ngat. Tunah pawh chu chu ni kalphung thar hi kan hmang daih tawh kan party in an rawn hre ve copy a nih ka ring. A uata kha kan lo hmang chiah lo. Mahse, corruption free na tur hian hma kan lo la tawh tih hi Serlui mipuite hian i hria teng u. Engmah an thawk lo ten ti. Tute sawrkar laiin nge lam mualah khel mual tha, khel mual tha an tih dum dum kha. Kan thalaite rual awhna kan Sport Minister in phul lem a phah a, a mnf ho lah hi copy a an phah zia in zui tawh mai maw. Congress bul tan a ni thalaite. ISL ah Mizoram Mizo thalaite players tam tak an awm tawh. Zpm pakhat a rawn ve chu a lo chhuak a, a in pe leh nghal a ni awm e, Hnahthial a ding turin. Ka nuih hi ka thin rorel hi e kan hmusit ka ti. A hman hman hian rorel hi kan tum ve ringawt, an zai an zai a rorel an rawn tum ve ringawt. A thenin ball an pek an pek a rorel na tha te an rawn ti ve ringawt. Thenkhat phei chu thenawm ten a fawpin an sak dawn pawh rawl tlak lem lo tur hian rorel tu nih te hi zu tum ve maw le. Thil chi hrang hrang an sawi a, kalphung thar an ti a, lem an chang a, mahni ah ka sawi zel dawn. An tawng thei ve khawl deuh pakhat, an tawng khawl ve deuh. Pu TBC a khan lunglei inthlan khanin an sawi zar zar kha, a hming pawh kan lam mai e, an designation han sawi mai turin ka hre lo a. A kalphung thar hnuaiah chuan kan councillor pathum ten faina a lawm ang an la a ti kha a rawn ti a. Kalphung thar local council municipal councillor pathum kalphung thar inti zpm councillor Te area chhunga local council ah khan zpm an awm lo tih kha a sawi duh lo reng reng. Councillor hmun phiat ka la hre si lo engtin nge fai lawm ang kha anmahni an lo la. Kan sawi duh dan hi thu thup kan nei a, a zep tur lai kan hre lutuk a, a sawi tur lai kan hre lutuk a, a lawm an dawngtu an uar viau a, a local council level ah chuan pakhat mah zpm an awm lo. An pu ho hian maw sawi leh sawi loh tur lai hi hre tak ang ni. Lo fimkhur rawh u. Kan sawi ange aw. Zit kawngah te, Zohan kawngah te sawrkhar pawh khuar an tawrh ah tang a ni. Loan kan peng a sawrkhar khuar an tawrh ah a tang dawn a ni te an han ti a. A ang ti ru, sawrkhar an hnial dawn chuan zit kawngah pawh tang alawm. Nimahsela zit kaw chu sawrkhar din a ni a, a thatah sawrkhar hlawkna a ni a, a chhiatah sawrkhar chawihelna a ni. Sawrkharin mawhphur. Chutah chuan ruah ral tawrah chuan a tang alawm. Amaherawhchu ka hresual a nih loh chuan he khawvel ram zauah hian Mimal loan lak a sawrkhar ruah ral tawrah tanna ram hi ka la hre lo. Lalduh avang ringawt mai a in offer te chilah kan President in sawi tawh. A dik a dawk pawh thu lo a in offer vak vak hi a dik lo. Ngaihtuahna fim hmanna khawvel a i lut ang u. Chuvangin he thui kan zep teng. Thusawi thiam te vangin ram a ropui lo va. Hnathawk mite vangin ram a ropui thin. Dutch pa in eng nge sawi? Pathianin Dutch pa a siam a, Dutch pa in Nederland a siam a ni an lo ti hial zawk tawh a ni. Chuvang he ram siam tur hian kan thawhrimna leh kan thiamna kan hmang ang. Sawrkharin kan President sawi tawh kan sawrkhar a nih chuan chutiang ang hnathawhna kawnga mi tangte puihna tur chu kan duang dawn a ni a rawn ti a. Chu bakah sawrkhar hian mipui hi a enkawl tur a ni. Nichin khan kan man em ka hre lo, kan President in sawi tawh hmalakna tur point pakhat kan highlight leh thei ang. Damdawi inah kan awm ang a, health care system insurance thain kalphung thar kan sawi dawn. Tute pawlin emaw kalphung thar an tia enge kalphung thar chu tih lah a text bu a la awm lo. A definition a sawi fiahna a la awm lo, kalphung thar chu kalphung thar a ni mai tih ringawt bak kan hre lo. Kan hrilhfiah nge hmanah pawh mnf ho khan hnama chian hi ka hrilhfiah tawh lawm anmahni. An sawi an sawi a hnam a chian te kha an hre miah lo nia. Siam ngheta hian hau ngar ka ni ka hria lawm khawiah nge ka kal leh chhuah dan. Hnam a chian hi enge? Mizo te hi electronics oriented hnam kan ni tih te hi ngaihtuah ila. Mizo tlangval leh vai tlangval in electronics an zir a, vai tlangval chuan khawi ka TV min siam ve rawh aw ti mai ni. Mizo chuan talent kan nei. Khawvela electronics a sang sang hi kan Mongolian pui vek an ni khawchhak lam hian lo. Chuvangin kalphung thar pawh chu eng nge? A sawi fiahna an hre chuang lo, in hre ve lo a nih kha, i zak em a ti mai hi ka duh. Amah pawh lo hre hlei ve. Kan hotuna sawi tawh kan President in damlo te pawh an bill hi e an pek a ngai dawn tawh lo. Tho lai awk ah la la ke in kal rawh ti ang hlauh kha ni mai. Damdawiin atangin chhuahsan tawh ang. Officer te, hospital te, sawrkar hnathawk ten a bill an lo buaipui tawh ang. Keini tih ve tur chu insurance tha chiah a ni. Na bawk, pawisa lei lo bawk, khatiang scheme kha nuai reh vek kan duh. Sawrkar a that chuan mipuite tan chanvo a tha a. Sawrkar tha lo ah chuan politician te an hausa. Tu dan tak a maw Arabian Sea te hleuh chhuak ter lo in sawi a, Goa vela hippies lo tu dai ang te pawh hian mimal than thu hi a lar a lar bawk a sawi ve ila tha in ka hria. Ka rilru hian a thin. Congress zawng zawng misual min ti maw? Ka infak ve dawn. Ti emah chuan ka inluahtu khuan ama thuin hawi hnih a luam a la san ve tawh sin. Kan pam ham hleinem. Chutiang mihring chu midang in hre bik a mi? Congress ah hian kan sual vek lo. Anmahni zawk hi sin. Uikawm Vice President pakhat phei hi chu maw Gawmbur cheng sawm man pawh a bil let leh duh nia. Ka phawrh ril lutuk palh ang tih chu ka hlau ang reng. Kalphung thar an tia engmah takna a awm lo. Bur chhe khawn ang chauh a ni. Mnf te hi chu Angawra kalphung thar ang an sawi leh lawk. Mahni khan Ramhlun South ah an mla neihna ngeiah an yma section chuan kalphung thar unit hnenah 12% a pe. Pawisa chu met tak an ni. Kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hausakna a ngai lo e tih an play lai khan maw cable TV ah donation an hawn kha an letling hlawm ve khawp mai. Sawi loh anga nun hi e a zahthlak tih hi lo hre rawh se. Ka cha duh hei hi chu an peih chen chen kan innuai ang. Ka hriat chhuah loh chuan mla fund atanga official a 12% la hmasa ber party an ni. Chu chu maw kalphung thar veng pakhatah mla chuan GSA in futsal ground siam an dil a aw an ti ngawt dawn a unit in kan thawk ang an tia GSA in kan ram alawm an tia. Unit in kan thawh dawn lo chuan a theih lo an tia an siam lo thap nia. Khatiang kha kan la tawng ngai lo kalphung thar ah a rawn awm nghal ringawt mai ni. Chuvangin kan sawi sei lo a, he thu hi chu i hre teh ang u. Ethiopia mihar in a vun ram a thlak thei in keite in a zia thlak thei em ni? Hming thlak avanga tha tur a nih chuan oi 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 tha thi va han awl awm em em. Ho Central Jail a tang ho zawng khu an hming thlak vek in an tha ni mai lo. Engati nge hmana kan hriatpui kan thawhpui tho kha in Congress pui thina kha Pu te te atang pawisa lo kal a kawr a siam pawh tha bik vak lo a kha in ti teng. Kan vengah chuan ti em lo ila a slab chhun pawh char tina do ngai a te kha zpm an va kal a thianghlim ta maw? Kalphung thar ni lovin keini chuan nihphung thar leh ze tha kan duh. Kaldan dik, nihphung dik, Pathianin a kalphung a thlak ngai lo. Adama hun atanga vawiin ni thlengin khawchhak atangin ni hi a la chhuak ngat ngat. A mihringa te hi a thlak thin. Chuvangin bumin i awm lovang u. Thu te chuan sawi thiam alawm ka hram dan ka thlak ngai lo ka fukna kung ka thlak mai a ni te an tia. Thlak lo maw? A rawn chhuah ti reng e sawi budget insiam a dawt a, thlai thar leina budget a dah, a dawt leh a crop insurance, a dawt leh a sawhthing, a dawt leh a leader tha, a dawt leh a kalphung thar. Leader tha leader tha sawi a Pathianin kawng min buatsaih sak tu ni hi ka tia. Ka mang ang hman khawp a an in project thiam sia mahse Pathian remruat a lo lang a. Pu Duama kha i Isaia ziak te pawh hi a kuat ve deuh reng ila, Lalpa lam lian sial ula ti ang chiah khan kan President Pu Sawta lam lian sial tu khan in ka hria. A chhan chu maw Leader tha, Leader tha te a lo tlang au dum dum a. Kan ti nek nek a Congress party President kan han inthlak thut mai chu thereng vua thlak ang lo leader tha kha sawi leh tawh ngai lo reng reng. A hnuah kalphung thar an ti bei ve lo, an inrawn khawm a. Marawh chu an phuah chawp hi tama culture nghet nei lo. Nihphung nghet, kalphung nghet nei lo an nih vang hian an buai a. Lunglei Municipal in khan an han la a, Zema bawk an han chak dek dek a, an val upa hian sawi leh tawh ngai lo reng reng. Phuah khawm mai mai an ni tih a lan ta chu an val upa te khan hmanah chuan MLA tling tak khan thu kha eng eng emaw an va pe a ni. Mahse, Val upa nei party awm chhun, Val upa ina advice an pek party awm chhun, Val upa thu pawh chhe party awm chhun an la ni bawk a nih chu. An mahni siam zawng zawng hi an bawh chhe fai vek. Aizawl tlangval pakhat Shillong-ah lehkha a zir dawn a, a chhungten thun chah ve a, a nula te zu buaipui lo la, zu te zu in lo la, a pawisa te zu khel lo la an ti a, an chah ve teuh a, thla ruk hnu velah chuan in fapa hi rawn la chhuak lo u, ti lo tura in tih kha a ti vek. Khatiang deuh khan kan ti ang an tih hi an ti lo vek. Designation plate tar loh tur te han ti a, Councillor a kan han awm tlang dek dek a, keini chuan a phek in kan keng a, kan kal chhuah dawn chuan car darthlalang bulah kan va dah ve mai a, zpm ho chuan a kilin zu kil duah. An sawi angin an nung lem lo tih hi lo chiang phawt rawh u. Mnf te hi chu la bang hru ti an ngai. An buai lutuk, an buai lutuk. In khawngaih takin in term hma hi chu bang lo hrang hrang lo. Aizawl ah phei chuan mnf i ni deuh lo tih chu inhmuhsit na maw ti deuh tlat. A a hminga ruling te an la nei a tin an naute a lehkha thiam lo zual khi an la thaw vek mai mai. Chhiar zau deuh se chu an zak ngawih ngawih ta in ka ring. Mahra chuan hriat tlem avanga thawven te pawh hi khawvelah a awm ve a, khatiang kha tlem an la nei. Chuvangin Congress party sawrkhar theihna turin hma lo la ula kan hotuten thurin fel tak an nei. Sawrkhar chuan mipui a enkawl tur a ni tih hi a ni. Sawrkhar chuan mipui a enkawl tur a ni. Chu chu kan kalpui dawn. Kan enkawlna tur kawng hrang hrang chu an la rawn duam ang. Kan phatsan lo ang che u. Kan hlat, kan milensan lo ang che u. Tin, point pakhat kha chu kan belh leh hram chu thil hriat ve mai mai a, general knowledge pawh tling chiah lo va, exam na tan phei chuan tangkai pawh ka ring chiah lo va. Patling pakhat dam laia vawi hnih anti-defection law paih hi ropui na nih ngai chuan kei chu ropui loh ka thlang. Fin vang a nih hi ka ring lo reng reng. MP ah, mla ah a hmui chu then thiam asin. Speaker in i zpm lutuk min tia min ban ti tia. IPS hi a pass that chiah lo nih ka ring. A chhan chu. Ai, police lam chu force an nia, dan lek kawhtu an nia, dan kha hre tur an nia, tum hnih ngawt a bawhchhia alawm. Vawikhat bawhchhiat pawh kan hloh laiin vawi hnim bawhchhia nia maw? Chhiar zau vang a nih loh vek chuan chhiar zim lutuk vang pawh a ni maithei. Chungte chu dawt tel loin a ti hlim awm e ka tia kan sawi mai mai ni. He ram siam tha tur hian kan President in ngaihtuahna a nei a, kan zui a ni. Zofate hi kan dam khawchhuak tur a ni. I inkalsan lo ang u. Kan hnena mi rethei te hian khawven ni an duh sin, dan khawchhuah hi an dik na sin. Chutiang tur chuan hma kan la ang. Tangka leh rangkachak hi zawng ila politics ka khel lo ang. Chan Maria ka in hnuai dawrah hian ka sum dawng na maw vai puan mum ngheng ka fai fuk vang vang tawh. Kan Mizo puite nena dan khaw chhuah kan duh avangin kan rawn pen chhuak a ni. Chu chu kan mission a ni. Kan rawngbawlna tur a ni. Chutiang chu min tawngpui ve kan ring. Midangte khai chhuak turin, rahbeh te hnehchhiah tuar te chhan chhuak turin ho i din thar leh u tiin ka sawm cheu ni e, ka lawm e.